Utanian chuan pami chu thil an ei duna manejara chan atum chungchanga wang khan uta chuan na ngai twa dewa ani chuan min ngai twa du su kanin sha chauna in mi pachatak ni in ka sia alo ti a chu elpui ka nei don ti na wang ve uta na lo ti fiam thu a chu tiangin du na ril ru ka pu hlei nem pamin lo ti chuan uta chuan lom devin aku zung pui chang chu alo tung vuwa utanian chuan pami chu thil an alai ve dewa chu kavalak lo ve ti in anui chuai deuh rul rula pami po alo nui vur vur dino nun hlui alo langa America chuan bolhlo abikin kein burwak te chu charfain ei alo zong thin alo ni a dollar tam lo te hlo thin chena momal tak po alo nei lova nula pakhat chu lo kalin ani hi maria ingei mai chu alo ni ei tur tlem le in tur alo kenga an in dun ani chuan engtika emo chuan dunnuam le hlim om tak an la nei ve nge be sei thu chu dino chu alo shil mel mela an nun chu har sa dun mel le a chu tiang ringota nun man chu anin mel le to bokani a han hoi pheile chu alo om to mi alova a kut te chu alo thi zoi zoi le ngal thlan hluam chuan har thut maya dino mu mang alo ni pami po a na thar chan tur chu a phur ve hle a in cheidan tur po a shelo a the ang to ka nal nia in sha tang chuan a in chei ve a anu te office chu avapan ve chat chata an lo boy mup mup hle anu chuan office a chuan shwai shangin a hna tur te chu alo shil thadia tia ta zinga a hun taka kholina kai thowanga a ei tur te angai to sak ngal vek bokang ni tina thar zelin engna ngi a tho dona khoya ngi akal don tunge hmu don ti te chu a check sak vekanga chunglai hmun thleng chuan a shwain a kianga chuan a om char char turani chumi hnuwa chuan jima a shwai le anga a thau chha ti a pai tir le char char bok turani chung ho chu a ziak tlar thladua ta anula chuan an company laptop chu alo pele thosia alung oi lo hle no pang za chuang en ko zia thowa model pakhat rungot boy pui chu a har sawak lo tura chuan a ruat ngota enge an zel don ni ani ma sabera chuan dino ina chuan na thok tura shwai tumin avakal ta a in passport te chu anu in a shil ang chuan a han met dan dana alut ta dun dun mai a han ko thina alo re chap mai kum chu alo chwar deuh no ya alo wai thla thut mai a han hmua exer alo la reng chu ni in thil ala ei lo thu alo shila ei tur te chu awa siam sak dona a ei tur siam tum chu alo ei ngai hau lo mai a ei du zong te chu chin chia a siam dan tur te chu ngun taka lo en tur chuan a shila chung ho chu a hair dipa a in tamaya pami chuan tuilo hmel alo tingang mai photoshoot chu dar soma nei tur thu a shila imbual turin ati dariat li achan ve chaw lo la ni si a ahma lutuk ti in alo hniala ma se pami chuan impe ma a tha alom tin alo tur lui tlata a imbual hlan chuan damdoi a hi ruana bur te chu alo le drum maya google a chuan a han searcha muddu na damdoi alo ni a zana amu tha theilo thu a shil te chu a she chhuaka a taksa a shi selin a sek tung box si a amu theilo chan chu taksalam natna ni lovin rilrulam natna ani ti chu a she thiam ta bok office a chuan pita chuan peri chu lo bia in me alo kalania kha dino aya me thu kan tir tak na company te kha ania awati su su a chunu chu alo lu ve ngal enge nita peri in alo ti chuan shooting kan nei khan omzia anei lo kan production akal pha lo shim shim alo ti a chuan enge peri in alo ti model in thlak wang ani kha in thiam lo vekani in choi nge nge anga yang alo ti tarup maya compensation te chu kan pek vek to cheu kha kan discount to bok cheu ania engthil nge moila be se cheu le ti imperi chuan jam lo deu chuan alo shok le ve mek boka pit ero chuan lo khapin ti dan kong dang an dap tur thu alo shila chunu la chuan in model ho lak lak lo wangani hetiang mai maya in kal chuan in hlo tling theingai lawang in la shemayang ti in a kalsana engmo kan sha tang kalau ngak rengang che ti imperi chuan au zui le shama garage an omlai chuan car pakhat hian pami chu alo su che pa chu motor chu jisikai khal alo ni a dino chuan enge moi ti le tin alo hawa ups tipal
kasan ka si adum lu tuka khmufia theilawa lom alo ti vela chuta pamin angei ve ta isan ka swanga I hmu that theilo wange zirlova driving license I leiwang mai zok alo ti ve ta fok maya tikha min ti don mo junk food Jessica in alo ti le shama dino chuan kalda yang ti in pami chu kalpuya tuma Jessica in chonglet tu mai ni lom ni enge ibulai omtir ringa alo ti le peka ka manager tharani to tin dino chuan alo changa Jessica chuan alo ner khum waka avoi khati na ani boka pami chu azei lovin ache dui maya Jessica I alo kal zui le ngal hey dino manager in ni lom ni alo ti le a o ni e enge ni pamin alo ti acha chu kha kara no ko the ngil dei mei khongai min zuk lak sakro agency khata model kan ni a ani chau hi ingai sak thei bik lawang ani lo chuan agency ho ka be nga lang alo ti le hor hora lung oi lo deuh si chuan hnial a hre box sia pami chu kar lampan chuan akal taw hung mai no chu azuk zong chiama kar chung la chu alo la tin hnuk em zui le ngala a hmu zo si lo aliat le na lama ake te chu a phe khok chuan a not pil zui boka ka hmu zo mia lo ati chuan Jessica in driver seat hnuaya khan om reng kha alo ti pamin kalpe to lo hmel dawa en chuan izong kim lova chu ka thiam lo ani lo chu kamomo lutuka khongai takin alo ti le shama pami cha chuak hle he nu hi chu angei ve ngot mai kepil na chung chuan azuk kal non le a azuk mutange mai chaw tok chuan han thlenga an lo chei mek khale no chu ale peka chuan ikar chung kha ti fai ve deu to ro ati ve ta saka kalome coffee min valak sak the angem man mola alo ti vela dino chuan alo hmu no chu la in Jessica chu pe a nangman la ve mai la ani ka manager ania itir kwal mai tur ani lo alo ti a Jessica chuan ani chau hi ti tur nei ve lo ania midang te chu hei kan buai em hi coffee tel lavin engma ka ti theilo alo ti le thlata khoi ka lo le yang ti in pami chuan dino ana phal lo chung chu akal sak le ta thowa ake chu a thi pur to mai na ti hle a ti su paper te chuan adan taringota Jessica ava pek chuan itlai to lutuk ke ei thei to lo lipstick ke in hnoi dei to alo ti hlo mai si pami ngai dan ani lo hle a akal bai ui to mai shooting chu anjana Jessica ila chu a in la zai thei vel box si pami thin rim chuan a ei lo hle a dino chuan a thi chu phelin pami chu or tira ti bo a phal lo thu a shil zui a clear zui vungvunga a hmel tha a pian nal box si nula ten lo a chil vya po ni se amak shan lave ma se ka du ti na ero chu ani chuang ho si lo ti na ma le ama chu a in hnial vela asama ton that lai chuan dino po chuan mitla lo chau hian alo thlir ve reng tho mai ma se chu zong a she ve lo Jessica in alo muthunga avanor suka enge inin kara hian om ati zui adu omria win kashia dino an alo ti chuan so junk food somo thengil ro a phut thlot lo che Jessica in alo ti soka lo boy ve vak du su dino an alo ti ngut an ho konga chuan dino chuan Maria I ang deuh chu a hmu fu ta thlat maya rang deuh chuan a zui vata pami point angai na shelo devin awang vak chung chuan a zui ve bok ma se awa thlena a han en chian chuan chu nu chu Maria I alo ni lowa pami po ha deuhin alo thleng ve ngal dino chu motor chuan alo su chepa pami chuan posonin a hau zui boka a ke thi phengphung te chu dino chuan hmu in afanat mel ve tina pom tanola pimin hei min da thlate aza thla kania ati po chuan chesu beng chheng lola tina pom lui ta thowa a phe khok te chu hlipin abun tira pamitan chuan alian ma ama ani hi ma se a ril ru ero chu a hlim veng tho a ho don chuan dino chuan a manager ani awang le na thataka a tho saka wang chuan lom thu a shil zuya chu chuan tha tho le po chu ati phur hle a pu thil tur a leidon chuan dino chi ala or reng ti chu a hmu a phelina pon fe na chuan a ak u tanen chuan a thil le tur te chuan zong du na
chhun lama a hna thawh dan vel leh an jet tlatna te chu a hrilh ve bawk a uta chuan ani chu pa chuan bialnu a neim tiin pami chu a zawt taphawng mai a kalo zawt ngai mi lova tiin pamin alo chhang chu zawna chuan a ti hrilh hai hle a chhana pawh chu hriat chhuah a chak phah viau zawk bawk ani a haw dawn chuan ut chuan thlah chu a tuma mahse a scooty chu alo nung thei tlat lo mai a pami chuan in thla hring takin angai lo ka kal thei lawm tin a haw lui a uta chuan ava hun lo tak a tinua nu a siam zui ngal hawkunga chuan tlangval pahnih chu rui hian pamilo phei chu an lo chaih vela ani chu hlavin a kal chak sawa mahse pakhat zawk chuan alo leh khalh hman si a bag te chu an pawh tre saka a thil lei ho te chu leia chuan a tla ur ur mai chuta vani thlak takin puitu ani ta hlawa dino alo ni chung ho chu a hnek ta bian bian mai an hlau lutuk chu an tlan chhia san ta a anun hlui a ngai twa leta tu emo a hnek hrep lai te chu a hmuai wai mai a tho hawk khawk mai pami chuan a bianga chuan vadomin ava soi nok noka alo har chhuak chu vele pami chu alo kwa ngal boka pami pawh chuan alo kwa let ve mai a chu chuan a ti thlamwang ani chuan a lawm zawk hle a chan chu a ti thei ve chhun ani miawa uta pawh in pami chu a ngai twa dewa wang chuan a zui ve vata a chawhmeh lo bonuai a hmuh chuan a hlau thawng hle inan thlen dawn chuan dino chuan a thi chu pami chu a dil leta a ipte a han zen nguta alo om tawh ho lo iti bowem ni a ti chang deuh faka a thi chu dil let tura dino chu lokal alo ni zawka ni love ka hre chhuak nip noi dora khan ka thlau ani ka ring ka va en luka nge a ti lai chuan uta chuan hei hi ani empty in an hnunga tang chuan alo zawta chu vele dino chuan alo chhu vata kata ni hi alo ti hmak aur zui ngal de ya uta chuan hei hi em ni thawpui chu tin pami chu a zawta ani thuin alo chhang ve mai ut chuan a che dan chu moi lo ati em awang chuan a ngei dewa itana poimu om hle mai a helai thleng thleng ni lo kala ila to boka ho to ro alo ti a dino chuan alo mel vung vunga ei tur chu pemi chu pe in damdoi chu thataka ei tur le atuka imhule tur chuan amang tha a uta chu amel le deuh khera akal zui u chuan chanchin te chu a zo zuya anin ko thleng chuan a thla pami chuan a kihliama chuan damdoi te hnoin atuam tha a dino chuan thi chu angai hlut mel em awang chuan makati hle a engtik lai poin aur ring thin bok reng ani maria ti a atlan laia a uvak vak te kha hre chhuaka a bialnu ani ngei chu a ringa a pek ani po a ring bok peri chu office a chuan chu alo in ker kera pit chu kovin alo thleng thwaia a chan po dino an pami apom lai kha thla lo latu omin internet lama an lo the dar chiam mai alo ni a chu po mei ti tir vek alo lani zui boina an nei chu ani ta der mai a an chunga phuba alak tumna ani ti po an hre thiam ngala a bik takin peri phei chu a thina rim hle dino po amu mangai bok chuan alo ti buai le a mi pakhat a hnek lai kha a hmule pamin alo khol hara a tho to tu in alo chang chu thil chuan anun ati buai hle ni in alanga a thi a zungbun chu a zuk en le a maria in a fo lai te chu a mi thla a hmu zui bok pamilo lu chu lo pom no lin khuma chuan a muta he hun hi kalo hmak reng thina sin tin fo tum pami alo tre chul thunga alo nom ve chang chang an drama chan lai alo zer chin lek chu ni in isoi thiam lo e mai tin ti dan tur te chu pami chuan alo zer tir ve ang lop lopa a zak le deuh bok si dino chuan alo nui ru ru a pamin alo beng deuh thor dino la chuan khatai om khan i du om top tin lo hrilh ve sup boka pami alo rak chul thung chutia i du om top ati le ta ka phei chuan a zakin nuam ati ru deuh bok si a dino imbua hlan chuan thi chu ava bel chianga maria ti lo inzia kul chu azuk mu a abial nu ani nge chu ring het mia to chutiang taka anga event chu a thik ru deuh chhuata bek lo om chu enin a chhunga chuan engi oma hre chak hle a hondon lai tak chuan dino chuan hnunglam atangin alo kova a phu chiang hle thil ka zunga ma se omlo ti in kalson atuma
Maria I apek turani aring mase ama ta turzo kalau ni a lom takina han hong chu sneaker var nal do mai alo oma amana ena alo la to em zui a in thlasung chuan pek le tatuma mase dino chuan alo bun tir thunga pamin nuam lo ati dewa ama ina bun ta zoka in me hle mai ka manager thar ini wanga kalom na entir na ani kha tin dino chuan alo nui furvura anu in pami chu alo bia a rang taka ama hmutur chuan alo ti program zong te po chu cancel factor chuan alo hril ngal boka thil omzia an sheve der silova thil thalo taka thlenga ni ringin an hlau thong hle man mo deuh chuan anu te office a chuan an tlan dora pami chu alu don chuan dino chu lo lu ve lo mai tur chuan a hrila pona tang chuan dino chuan alo clear ve ta thova pami chu anu chuan thalak chu lo hmu in enge thil omzia tin alo zota pamin thalak a hmu chuan makati hle a an komin na tui hnai lo zet te chu a chiar thladun duna shomati in azak hle ake na ta wanga pommai mai ani thu chu shila mase anu chuan iwa fim khur lo ve nangma wangin kan hna zong po kan chan vek don ani hi tin alo shok le chala a fanu shilfia tumna po chu inga ma chuan alo ngai sak lo enga tinge ka ti swal ni mia lo wa hian ka buai hi angai zia bik le engma in soifia na tur inei lo ti in an khum shepa pami chu rilruna le zak deuh chuan inchung lampanga chuan atlan chawa pi chuan thil omzia chu dinu hne na chuan alo shilfia ve boka ani po chuan peri hmutur chuan inchung lampanga chuan avalut peri chu dai nen chuan an lo in be meka ani chuan an har satna to zong a sut kyan sak thei tur thu le engma thleng lo angmaya a siam thei thu lo shila ani hi zong thil ati thei boka atan chuan chu tiang te chu thil har sa po ani hau lo ma se phutlet pakhat alo nei ve thunga chu dino ne na zanre eidun ani peri in chu thua soicha chu dino chuan alo hnial nga zata pit po in an hial na chu alo hre thiam ve hle ma se peri chuan kal tur chuan a du hle thunga dino le pit chuan dai thil tum ero chu an hre chiang hle a choi rungo chuan a top don hau lo ani ti chu thlasika tlang sam par thinang vel hian an chiang tlat ani engma chu tiang thil ati lawang peri in alo te chala chuta dino chuan I du le nang ma khan ve puila ani melom heng buai na zong te hi I chaw chwa ve kania nang man ching fel mai ro alo ti ta mia maya peri po chu hoilol to pami po in chung zola chuan alo chap keu kewa ano panlaya anu ina kalsan huwa anu angai thei za te chu angai to chhuaka api en kol na hnuaya seilan ma se aril ru chungil taka chuan anu chu ngai thei le ni ma se tu hnu thleng po hian anu chuan a hmangai tak lo ni na in sha a anu tan chuan hnok sak le ui chuang omvel mai ni na in sha dino chu han kalin I du chuan chap zel ro ti hian kalo omve mai ange han ti a vo in chu na kan thok don lo boka khoya emu in tilim turin ikal zok te ang ti in pami chua som ta zoka super sport dora chuan kalin infiam na sang te chu ti puya pamin basketball chu avoi khatna atan avom lut lau maya a phur ta hlea infiam na sang te po chu an ti dun zela punching bag te chu an hnek lai chuan pami chuan a kut chu atina dewa ma se tu na chuan a hlimin awang pe vele ta khop mai a top lama phe chuan anin khwal te lem vel ta mai maya chu tiang chu atet lai atanga ati chak thin ani infiam na sang te chu apu in ti ve a phal ngai lova achan po a in hliama a in ti nat pal a hlawani na tor chu a phal lo wanga lo ni chu tiang bokin anu a hmu po chu a phal lo boka a ril ruwa ti na sakang ti a hlawani an mani kalsan tu kha ani a apu tan chuan a thin rim thlak ve em boka chung zong te chu dino chu a hril mial ani chuan ngaw ringin a lo ngai thlak sak pami chuan lom thu shilin a thu soi ho tak te angai thlak saka wang chuan alom hle a ani tel chuan dino chuan hlimna le lomna thlamwa na a thlen zel awang chuan a du to deuh te chuan a in hria
zana chuan tinu chuan pami chu alo khola a that le that lo alo zot fiam thu in pami chuan ni hni cha kan la thok duna ka kut le ka ke ka tina der to ania engi lo thleng zel don ni alo tia lungai su tuna chuan ibula kom ring to anga tuman an tina to lawang che dinu ana lo ti ve supa pami alai dewa nuam alo ti veng veng boxi apu wang chawa chu na chu thok ani thu te chu asoi ve ta luama dino po chuan ke po model ka ni na chan chu tu emo wang chaw ania ama chu zon chua ka du ani chi a zungbun ko reng na chan po hi ama kha ania kabula om ve reng anga ka ngai wang ani Thailand a hian na thok turin a local ti ka sia a om na lai ka she boxi lo milar ka ni chuan min lo she ve anga min lo zong chhuakin kabula alo let le ka be se ni alo ti ve boka pamin ilar chhoze langa ila zong mu em mang ina po hi I thore ngai to lawang tin alo fui ve a mase tu na chuan ka na hi nuam ka ti riau min boi pui tu fel deu ka nei sia dino an alo ti chuan pemin lok lok khatia ngai ti chuan ibial nu kha min thia som vek mai turania tin alo fiam le ta dino chuan kabial nu mo tu mo alo tia Maria mo ka unaw nu lom ka unia enga tinge kabial nu emoi ti ni mo tin dino chuan alo fiama pamilai lutuk chu anui vorvora lukham te chu apom vel chutiang ka ngai to alo ati chuan I chong dana chang khan ka she thei ve kalom tuna khan ni nui chiang mai ngai zong ka nei lo wangin I hlima ni mo tin dino chuan alo chhai le a engkimi sheve kami ka chu mang che o pamin alo ti angai to na chuan mia ka ang e achangin ka zaka ka thin rima ka nui le boka tina ma le ama chu a in bemial mela anin betui chhauzela an rong du zong te chu anin zot vela chuta an nei du zonga chuan an pakai zel dar zat po chu local thui to viawa dar khata lo pel duai to dino chuan no panghla sak sak turin alo nge na pami chuan sak chung chung chuan abc la chu sak saka amo thil san dai le ngal chuta dino chuan dai chu message va thonin zanra kilpui arem ti thu chu wa shilta atlai to te reng nen chuan dai po chu perfume alo la hnim chin dun duna dino message a mu chuan alom hleya ava video call ngal ani chu mutalo tum to si a ava thim ve email ka mudu ania ati chuan tlem chuan lai chu han on en sak dewa ivan chelo naktuk chu kalau shwayang che o engei eidu kavan phur to alo ti ham hama engemo chadeu ka peng che daina ti chuan engthil nge ti indino chuan alo zo vata a soi chi lo naktu ka o mutuile ti in phone chu da ta a dai hi aden riau hei pui nar hupin engbur emo hi a en vung vung maya pamipo api in alo kai thawa ni dang ang lo tak chuan a hlim ve lutuk chu mak alo ti in alo fiama apu chu dam do in atanga shwai chu angai do na wangin u ta chu pui turangin atum thu alo shila ma se pami chuan angai lowang a tha to thawa keman kalo shwai ho ange alo tia dino ne na an thalak dun chu an post na le comment na zong zong te chu alo bo ta vek maya makati in alom he dino po han in le fit cheng chong na a zanria e chwa do na wang chuan a phurte chiam lo a phone alo ri a dai message alo ni kong ka bianga chuan kamis le jacket choina a hak tur chu alo da tir diam mai le makati le a kat lo da in he kor I ha khian in me don chiang lutuk zan in chu in mu fatang o tin alo siak deu nge ya pami chuan apupu na chu damdo ina chang chuan a va shwai chhuak do na bil chu bat singra sangkwa za somnga pakwa alo ni a tamatingang mai ma se apu tan chuan a ui haulo apu chuan damdo in manja chu alo zol ve a ma se pami chuan alo shil thadu lawa a zo chen po chuan atam lo a ka shto lo ya alo titlata thehil ru hei hi present che ka du a tin tablet chu a mu a athalak alo la om vu zui ani lo zok alo phur chu ni in apu chuan poisa wi om mai mai alom alo tili a api ve thung chuan I du lo chuan ke man ka du alom alo tia chu vele apu chuan ka ti mai mai ni kha
ka tunumin le sakania ka lomania alo ti ve a men zir tir o ka khoi thiam don lo ania ati zom zata voin chu kan off don na lom kapu ka zir tir ve kang che pamin alo ti vata chuti lai chuan doorbell alo ria ava en chule dino a local chu ni in man hmo deuh chuan ava pana apu in alo la au zui tunge local alo tia pamidang alo ok le vek to soi ngai na alo shelo vane thak takin uta local hlawa a champa ni thu le ain omna a hai thu chu alo sui ta hlawa chu vele pami chuan apu chu in chunga chuan a hrai lut ta daya a strict boka pami chuan a hlau hle engei lo ti a tin pami chuan dino chu avazota ka hmu chak chi a ka local alo ti te topa u ta chu amel deuh kher bok ifa a tak enge min lo shilok lo alo ti thunga chwa dun na tur kan nei thu talom tin pami chu in siam tur chuan alo ti a ani po chu ina chuan lu tin ava in siam apu chuan thil ti dan tur chu alo zot le a ti tur poimo tak an nei thu thu chu soin a bek chu la chwa tum chu api chuan ti tur in he lowe mo katia alo la ti zui ma se pami chuan amit mei chuan alo signal vata alo she thiam ve ngal mai pami chuan kalau she swala ati chuan o level kal ro u alo ti zung zunga pon lama po borak alo sang hle a utan heta local to su pami boina isya mai mai ani midang va khe chung kwa hian an mamo lawa keiti lo chu alo ti deuh khera dino dara chuan ava khoi dino chuan a kut chu lo pain a dara chuan a kut chu ava khat ve thunga van duai thak takin nang a in keinen hian thil ti dun tur kan nei tam zok tlat alo ti ve thunga utana kut chu alo pai thak sak vele dino an hey I du deuem ni alo tia ti ila ingam te chuan utan lo ti ve boxi ani nam ta sok sok maya pamilo chuak chuan du to kru enge mai lo ti le alo ti sok soka utan a engmani lo kanin fiam vel mai mai ni kha alo ti daya apu laka chan hima wang chuan pami chuan utan he na chuan lom thu lo shila dino chuan hmun pakhata shwain a farnu marei chu chulai hmuna nga pui tur chuan alo ti a tun hi ka voi nga nga na ani to a thlatin ni somni palia he beng ka chang hian new year ka ka om lai khan poisa dollar zanga min lo thon zia thina chu wang chuan ni somni palia chuan heta hian alo kal le ringin ka ngak reng thina ma se tun thlengin kala hmu zo mi alo tia an han hoi kwal vela marei mel chu wang hle zungbun apek te chu shilin atana poimo hmel em awang chuan au nau nu alo ni bok nen pami chuan a khongai hle a nga pui ta char chara ma se alo mu hil bor bor to alo hara a bek la impo na chuan ava chhuaka dino chu ngoi reng chuan alo ding vung vung ava mu ei tur te chuan ei du na ti pa in pamin ani u chu thailand a hian enge alo ti bera tina zota dino chuan keipo ka shabik lo min kal san don khan min lo nga reng tur thua soya ati chuan enga tingi alo nga reng ang che pamin alo ti ve dino chuan a holutuk alo ti daya pami po chuan azot lui du ta bik lo social media lama chuan marei thalak chu posa zon mai chu arot ta a mitam takin alo muanga zon hu ol samjok arin thu shil dino po chuan alo du ve boka ranglama malak chuan tumta marei thalak te chu print chhuakin an boy pui ta char chara thalak chu dino chuan kengin pamin video in alo lak saka a thil soi tur te chu an ziaka a chhar chhuwa tir au nau nu marei ya zon thu le khoya po omse a zon zel tur thu te chu soya mu achak thu le angai thu te chu soin atana la om reng thu te po chu soya a uluk ve te lul nen pamin record na alo me the ngil hlau mai le ngala apula chang chuan an ti thale in lama po pupu na chuan a tablet pamin apek chu alo zonga adana a hretlat lo ma se thut pha a pami tablet omzok chu azuk mu a han hon chuan photoshoot mi pake korte lampang nei angai thu an lo soina chu azuk muta a alung oi lo hle pami pi po chuan angai na alo shelowa pami chuan shil thoma se soifia vak ngeina alo shebik tlat lo
a hna ania ati tura lawm alo ti tarungata apu chuan ma se hmeichhe modela a thaw tur thu kabula sui lawm dot min hril ani maw tina thinrim ta hle a pamite po in lama eitur an lo siam meka a chhuat not lai chu dino chuan alo thlir renga chhelawa ti hmel hle hei izo tu emni pamin alo ti chuan a phudeuh zoka engmaw alo ti huwa awm dan amak em awang chuan enga tinge khatei om tin pami chuan ava pan hnaya ani chu alo tlan chezel anin nim hnai don cha ti in an thil chuan chu alo ut thepa dino chu atlan pheivat pamin a phone alo en saka choin ei dun don emni tin ava zot dino chuan shelo se ati hle a ma se alo she to si na chung chang kan soidona alo ti a pamin I manager kania engma min shil lovin choi howi tumamo engna nge ni a ka shat lo tur thil chu alo ti ve ta na haute nia ten dino chuan alo changa I manager ni po atru lem lo chu nangman engkimi ti thei thawalom alo ngak reng tong che man moro ti in pami chuan ati tau sana a ho sandai ala phun ho char char zuya chuta message adunga itan veka ti tur kania lom dino analo ti api na lo be zuya apo chuan alo be vele voina hnai thok lo enge dot min shila thila min du emni tinava vin khurkhura pami chuan nuam lo ati in alo hlau thong hle lo ho fatang che apoina lo ti le mya boxi chuti lai chuan u ta lo kal hlo maya ngong na ti dam na atana chatak mai thil hi lo le saka ma se pupu na chuan pami na tho hi isha puyem tin alo zot khurkhura u ta po chuan chan mai ngai na shabi galo a sha pui ve tla si dino po dai om na lampang pan chuan a korpe kha chung chuan avakala ga chuan lo ti dingin ki card anei le nei lo alo zota ma se da in chu pa chu lo bia in lutir turin alo shila a shwai lut ta zoka CCTV achang chuan dai chuan alo thlir reng to chuni in zu alo in meka alo in tinal hle pami po in chu a thleng ta a alu she hle a kapu dot ka soilo ania azuk tilut roi ma se apo chuan a ngong na ti dam na chu lo mangin nuam alo ti hle a api le u ta chuan lo mit mei vatin chutil thazia te chu alo fakpa molmol boka thinrim veu tura angai chu chutiang lutuk chu lo ni tak lo awang chuan alom hle apu chuan ilo ho mo pam choi ei tuem tin alo zota ei lo ati chuan ei tur ina chuan an lo nei to si lo ei chua tum chu apu in alo rem ti thlat lova ma se u ta chuan keipo kal ei lo kan pahin kan ei don nia alo ti ta hlawa atin zui chuak dun ta a dino po chu dai chuan lo pan hnain alo lom thiam hle a kor chu in me in edu om khop mai enge ka an reilo te ba kan le in shelova ma se isai thlengin ka shavek to ania alo ti ham hama alo chhai vel zu chu mu in idu ve em alo ti a zanra ei turin alom kalokal dino an alo ti changfaka dai anui ole ye du lo chuan lam dun talila alo ti le a kalam thiam lo apoi khop mai dino an alo ti le faka ani chuan ngei thiam le dai ne lo ti vel engma dino chuan alo ti le hmuta o apoi hlei nem ka zirtir mai don chelom dai ne lo ti le ham hama choi turin min som sia khonge cho chu karil tram to ania tin dino chuan alo chang da ya lungoi vak lawin dai chuan to kan chu kil puita a an ei don chuan chu engrim nge tin dino chu awa hnim dun duna awa in la sexy kwal vel ka perfume pek che khai mangani mo alo ti a dino chuan alo mel kur bek chu lai in perfume dang chu apile a dino chuan om dan chu makati zok hle ala spray zui le ngala engei du ka sia dino an alo ti ka soi tam vak lawang hemi chu a ka thil ruwa man hi ipal tlang the ni phot chuan milar taka ka sia mangche tina thlem kwal vela dino chuan alo dang na wang mai me chuan kamut pui lawang che alo tia ole nia katilui lawang che mi katilui ngai lawa ei phot ti ang iom katinuam lawani chuan ti pal ti in zu chu a thlis saka pe katum dino chuan zu ka in vak ngai lo atui ka tilawa alo ti le a dai na lo nui vak vaka
in thei vak lo tih chu min han hmuh tir te alo ti a dino chuan zu chu lai in a in zo ngal vek dai chuan lo en kara hetah hian a tawp mai dawn emaw lo ti reng reng su a ti ru sepa eng thil tak chu tih tum zel ang maw